Zaninah hun tha tak mai kan chang a, Chhandam inkhawm te chang phak tur pawha ka inngaih loh i ti teh ang. Ka vawikhat nan ni hialin ka hria, kan kawrah hian tiang vel chu niin ka hria a, ka hun pawh a ni chiah lo leh nghal a, i kan arrest duhsakna zarah zaninah hun kan chang a, kan han inthleng a, thu kan sawi thei tur hi ka lawm tak zet zet a. Tun kuma Pathian ina mal min sawm a tumna chumi kawnga ke ka penna tur atana mal min sawmna pakhat niin ka hria a, hma min sawn tirna pakhat niin ka hria a, chu chuan min ti phur hle a ni tih te pawh kha kan sawi nghal duh a ni. Chuanin kha tuna kan speaker in a rawn sawi tak ang khanin, Chiti lai hmunah kan han awm mek a, rawngbawlna kan han nei tan. Rawngbawlna neuh neuh te chu awm mah sela, pawimawh hmasa ber kan tih avangin kan han lut khawm a, hun kan hmang mek a ni tih kha kan sawi nawn ve leh hrim hrim duh a. Chu ka kal thui hmain inlawmna hran em em kha kan la nei lo bawk a, khawngaihin ka thiante lo kal zawng zawng kha lo ding sela, kut bengin lo lawm ve hrim hrim teh ang. An thut hmun atang khan lo ding se la aw. Lo awm mai lo. Then chu fa enkawl ngai pali kum hnih te te inthlau chhangchhe tak tak a te ber pawh nu hnute la ni lai, a upa ber pawh nursery zirlai chutiang rual vel rawn kalsan te chu nia. A then chu Ruihlo ina tihbuai tal chhunga in a tawh hre chuang lo a, tilai hmun beiseina sang tak neia Pathian ina a tihdam mek te kan ni tih kan sawi nawn duh a, tun hunah hian Pathian hi a tharin i beisei sang zual leh ang u, tun kumah hian i beisei thar leh ang u. Ringtu satliah ni lovin ringtu Pathian chetna Pathian lan chhuahna ringtu ni turin Sangni 24 ah hian ṭan i la thar ang u tiin kan sawm hmasa duh cheu a ni. Hei Pathian thu ka sermon tur ka ka a ka luh hmain thil thenkhat khat han sawi hmasak kan duh a, Pathian min hruai tumna te, Pathian ina ka kawng a tun kum atana min kawh hmuh nia ka hriat te chung chu zaninah hian tawi te han sawi kan duh a. Thil Nikumah kan program Team Emmanuel anga kan tawh kan program hi nung berah chuan Bill Khawthlir hmun a ni a. Bill Khawthlir atang kan rawn haw a, SAY inthlan a awm a ni. Tah chuan kan inthlang a, SAY kan inthlang a. Pathian khawngaihna zarah kum sawm dawn SAY kan lo hruai ve tawh reng mai a. Inthlan zanah an pawh that an pawh thatah kan tel mai chu nuam lo duh tak a ni. Rilru hi a lo hruai than tawh chuanin an pawh zawnga a lam zawk a han tan phei chuanin eh min lo hlut tawh lo hle mai tih hi mihring rilru hian lo piang vat mai a ni. Mak ve khawp mai a. Chute chuanin min rawn nei nghal vat a, amaherawhchu chuti laia chu kan inpawh mek laia kan commanding officer in keimah lo zawk an pawt nalh a, ka ngaihtuahna an ni nghalh dawn a ka hriat lai khan thil thleng lian deuh mai keimah hian automatic hian a rawn thleng a ni. Chu thil thleng chu. 2024 ah hian i pualin thil ka nei a ni tih hi keimah hian a lo thleng a. Chu lo thleng, chu aw lo thleng chuan chawp leh chilh hian mi ti dam nghal vek a ni. A mak khawp mai a, kha thil lo thleng a kha. Chu thil kan sawi chhuah kher kher na chhan a chu kum 2015 atang rawngbawlin ka chhuak tawh a, ke ka pen a. Uding te ho in theih pa tawp in a hmun hrang hrang ram hrang hrang state pawn thleng in a nia. Tichuan min kan kal kual ve nasa em em a, team secretary te team director te niin hun ka hmang a, a tul berah ka tang ve thin a ni. Chu thil chu ka induh tawk, keimah hian ka lawm tawk em em a, Pathian hnenah hian thil dang han dil belh chakna leh han dil belh duhna pawh hi rilru ka pu ngai chuang lo. Kha a rawngbâwl thei tur leh ama puala feh chhuak ve theia ka awm khan mi ti lungawi tawk em em a ni. Mahse ropui ka ti em em chu amah Pathian zawk hian. Chung mai chu min lo duh tawk pui lo va, a aia sang zawk, a aia thuk zawk lut tur hian Pathian hian min lo beisei ni tih hi tun kum ah in ka hre chhuak a ni. Malsawmna min an dil a, malsawmna tu kum chhung hian Lalpa engtin nge min hruai dawn tiin kum hlui thlah zanah te decision siamin Pathian an dawr thin a, Pathianin chu malsawmna chu a pe thin a, hriattir thin a ni. Ka dil ngai miah lo. Kan inpuang e. Pathian hnenah ka dil ngai lo hrim hrim chu thil a chu. A chhan chu ka chanpual ka awm danah hian ka lawm tawk lutuk avangin. Mahse tun kum a ropui ka ti em em mai chu chung ka dil lo chung chung pawh chuan amah zawkin malsawmna in kum 2024 hian ka vur dawn che a ni tih a aw ngei min hriattir hi ropui ka ti lutuk a ni. Ka dil loh thleng zawk lungawi taka rawngbawlna ke ka pen ve chang changna kha Pathian hian a lo chhinchhiah reng a, ka dil loh thlengin mal min sawm a ni tih ka sawi duh a ni. Chu chu ropui ka ti lutuk, zaninah hian puan chhuah loh chi niin ka hre lo. December ni 23 a lo thleng a, tah chuan zan inkhawmah, Kan thusawitu kal tlangin Pathianin ka thinlungah a lo inpuang a. Ka lawm hle mai a, Bible chang chhiar hian min van, khami zana Bible chang chhiar khan min van khawih nasa tak em. Johana bungriat chang 12, Tin Isuan a hnenah thu a sawi leh a, Kei khawvel entu ka ni, tu pawh mi zui chu thimah a leng tawp lo vang a, nunna eng a nei zawk ang, a ti a. Nunna eng tih hian kha December ni 23 zan khan min deng dawp mai ni. Rawngbawlin ka chhuak a, ke ka pen a, theih patawpin ka kal ve nia ka inhriat mek lai khan ka awm dan hian Krista chanchin tha nena inhmawi loh chang tam tak a awm a ni tih keimah min chhui let tir a. Hmasawn turin enge keimah hian hmasawn ngai awm tih hi thlarauin kha zan khan min chhui let nasa lutuk a ni. Thalaiah rawngbawlna ka nei a, kohhranah ka active a, chu chu tawk mai emaw ka tih mek lai hian hmun hla he kan veng chhung ngei a kan biak buk thleng phak lo pawh hian ka nunah hian Isua hi an lo hmu lo fo a ni tih ka inhre chhuak a ni. Chu chuan tuihalna min neih tir nasa lutuk. Nunna eng keimah hian a la tam lo a ni tih ka inhriat avangin Pathian lakah ka in ka inthiam lo a, ka tuihal a ni. Chuan ni sawm ni 31 zan zanlai inkhawm a lo thleng a, tah chuan inhlanna hun a awm a. Heti lai kilah te hian ka inhlan a, ka tawngtai mek laia ka hnen a lo thleng a chu. Tu kum 2024 lo thleng turah hian mal ka sawm dawn che a, amaherawh chu nangmah hian thil duh ngei ngei ka nei a, chu thil ka duh chu nangmah hian a lo famkim a, a lo thlen famkim theihna tur atan thianghlimna ka mamawh a ni tih hi a hmasa berah a rawn thleng a ni. I thianghlim tur a ni tih hi keimah lo thleng a ni. Tah chuan ka inchhut a, keimah mihring mihrinna hrim hrimah ka thianghlim loh zia ka inhria a ni. Zuk leh hmuam kawngah ka fihlim loh zia te, rilru chhungril bawlhhlawh kawngah ka fihlim loh zia te, Tin, keima mihring rawn lan chhuahna duamna kawngah te ka fihlim loh zia te chung chu min chhui chhuah tir a, min rawn chhui chhuak a, heti lai hmuna ka tawngtai mek lai chuan. Tah chuan mak tak maiin Pathian hnenah Lalpa ka zawng zawngin i khawih turin ka inpeng a, ti tura min tih chu ka ti a nang, ka ti anga nangin i tih tur i lo ti ve dawn nia tiin Pathian hnenah chuan ka inhlan ta a ni. Tichuan, December, aw January ni 10 a rawn nia team ho chaw kan ei khawm a, keimah zuk leh hmuam la tla lo, meizial hi lo a ni. Meizial hi kan inthiam khawp a, kan sawi lawk ang e. Rawngbawlna kan chhuahin ka rawngbawh kan rawngbâwl hun chhung laiin min tibuai ngai lo va, ka chakna chhuah pawn ka insum thei a, chuvang chuan room-ah amaw fianrialah uluk takin mi tihbuai loin ka zu thei a, chuvang chuan. Hei hian ka nun a tibuai lo a, keimah tan harsatna a awm lo tiin ka inthiam a, ka inhnem thin a ni. Mara chu chu thil tak chu Pathian hian a lo duh reng reng lo tih keimah a rawn chiang lutuk a, chu thil ngei tur chuan ka inpuahchah ta a, December ni sawmah khan a tawp, aw January ni sawmah khan bawm khat chu kan lei leh hram a, ni 11 Kan luh dawn chhoah hian Prayer Mountain kan thlen dawnah hian tlawn khat chiah ka la nei a, a mak khawp mai Pathian min hruai dan tak timing lutuk a. Khu Prayer Mountain kan thlen chhoh dawnah kawi nihna thlen chho velah hian a bawm chhungah khan tlawn khat te hi la awm a, ka zu a, ka zu zo a, ka mang tha ta a ni. Pathian ropui ka ti em em mai chu. Ka huat loh hi chu Pathian hian min peihsak reng reng hi lo tum lo va. Chumi awmzia chu a ngaih a hlu tak ka nih avang hian ka duhthlanna tel lo chuan min khawih danglam hi lo tum reng reng lo. Keimahna a tul lo a ni tih ka hriatna chu ka huatna tak chu Pathian hian a lo awm zawng tak a lo nia, chu thil chu min lo peihsak a ni tih hi zainah huaisen deuhin kan sawi duh a ni. Ni dangah ka mihring mihrinna tum ka tumin zanlaiah bung ka zawng ziah. Ropui ka ti em em chu ni sawmpariatna a ni ta, vawini ni sawmpariatna a ni ta. A ngai ngawih ngawih hian vawi khat mah ka lo awm lo, Pathian chu fakin awm rawh se. A nihna takah chuan maw kum 40 kan kai ve ta, kan kum chan ve ai tam ka zu tawh. Ka nunah hian harsatna mi siam hnem lutuk ka peih theih loh nia ka hriat. Keimah a thekpa tawpa inhnemna, inthiam chawpna tur zawnga ka nuna seng luh ka tum ṭal thil kha a ni a. Ka nuna hnawk ni loa awm ve tlat tura ka lo pawm tlat thil kha a ni a. Mahse chu chu Pathian duh zawng a lo ni lo a, Aman ka huatna atangin min peihsak a ni tih zaninah hian kan sawi duh a ni. Chumi tur chuan Pathian hian min lo hruai nasa hle mai. Amah rinchhan tur leh amah amah inpe tur atan, amah hnungzui tur atan va lut thuk ngam apiang te hnenah Pathian inpuanna hi a lo chak dawn a ni tih hi a van chiang tak em tih zaina hi ka sawi lo duh a. Midang la ti te ah thu va sawi turin engmah tih theih ka nei lo va. Amaherawh chu hnawk lo ka tih hi Pathianin a hnawk tih hi a lo ngah lutuk tih hi erawh hi chu ka sawi duh a ni. Mizo ringtu Mizoram Kristian te pawi ka ti em em, tlang atanga ka ngaihtuah na tunlai khawvela min luah nasa em em chu. Mahni inthiam chawpna hmanga Pathian ngaihdan ni miah si lo a mahni kan keimahni kan inhmangaih lutuk avanga kan inngaihdamna thil tawngkam eng emaw kan nei tam lutuk hian ringtu nun kawngah min tisawt thei lo tih ka sawi duh. Hei kan luh chhoh dawn pawh hian kan tawh pakhat chuan han lut phawt mai teh u a tia ni 50 zan 50 kan tawngtai tur hi a ngaisang vak lo a ni. A ngaisang vak lo tih kha hriat mahse kha thil avang khan ka buai reng reng lo a, kan buai reng reng lo a, ka sawi tum zawk a chu. Keimahni mihring ngaihdana tul lo tih kan ngah lutuk hian Pathianin keimahni a zalenna a chang thei lo. Chumi vang chuanin zanin atang hian Pathian awi ngai chang thar ang tiin ka sawi duh cheu ni. Thupui ah kan lut ang. Na dan ata chu min ti chhuak tawh si a. Prayer Mountain kan luh hnuah thuthlung thar vawikhat ka chhiar chhuak a, ka chhiar chhuak tawh a. Rawng bung riak ka chhiar lai hian min van khawih nasa em. He bungah hian thlarau chhandamna atanga ringtu nun engkim mai hi lo tel vek, a lo famkim vek a ni tih ka chhui chhuak a ni thlarau hmangin. Chu chu zaninah hian Pathian thlarau thianghlim inpuanna atangin tawi thei ang berin sawi kan tum dawn a ni. Kha chanpuitu atan khan Rom bung khat chang 60 chhiar kan duh a, chanchin tha thil tih theihna. Chanchin tha chu ka zahpui si lova, Tu pawh a ring apiang te tan chhandamna tura Pathian thil tih theihna a ni si a, a tirah Juda mi tan a ni a, tin Greek mi tan pawh a lo ni leh a. Tih thleng kha ni sela, a dawt kha chu kan chhiar zawm lo mai ange. Kan chhiar duh lai takah chu chanchin tha chu ka zahpui si lo va, tu pawh a ring apiang tan chhandamna tura Pathian thil tih theihna a ni si a tih lai hi kan sawi duh lai chu a ni. Zaina kan sawi ho, kan ngaihthlak ho tur chu thlarau a nun tih a ni a. Tuna Rawngburia chang khata kan hmu ang khan chuti chuan tunah zawng Krista Isua awmte tan chuan thiam loh chantirna reng a awm tawh lo a, Krista Isua nunna thlarau dan chuan sualna leh thihna dan ata chu min ti chhuak tawh si a tih kan hmu a. Chang khatna bung khat chang sawmparukah khan chanchin tha chu ka zahpui si lo va, tu pawh a ring apiang te tan chhandamna tura Pathian thil tih theihna a ni si a tih kan hmu bawk a. Chumi awmzia chu chanchin tha chu, chu chanchin tha chu thu chu Pathian a ni tiin Bible-in min hriattir a. He Rawmbung riatina a sawi chui chuan tunah zawng Krista Isua awmte tan chuan thiam lo chantirna reng a awm tawh lo tih a sawi awmzia chu chanchin tha chu lo ni ta a ni. Engang mi pawh, engang mi zia, engang mihring pawh lo ni ila, Isua nena kan innei hma kan nun chu engang pawh lo ni sela, Isua Krista duhna thinlung ka nei a, a lam hawi a, amah pan tura ka insiam rem a, ngaihtuahna amah hnena ka pek rual rual hian Isua Krista chuan, Isua Krista chuan thiam loh chantirna, thiam lohna, thi ni kan thi ka lo nihna zawng zawng kha thiahin a awm a, Isua Krista vangin automatic in nung ka lo ni tih hi zainah huaisen deuhin ka sawi duh a ni. Chu chu chanchin, chanchin tha chu a ni. Kan hriat reng hnu mah nise ngaihtuah thar leh teh u, kan zalen pui lo tlat. Chanchin tha, chanchin tha changtu nia inhriate hian chanchin tha angin kan nun kan hmang lo tlat. A chhan enge kan tih chuan chu chanchin tha chuan min ei ral tlat lo va, keimahniah hian awmzia neih tlat lo avangin chanchin tha neitute angin, chanchin tha neitute nun angin kan nun chhuak zo lo a ni hi. Zai ngaihtuah chiang teh ang. Muslim chuan Quran bu an nei a, an Quran bu ah chuan Allah chu thil ti thei ber niin an sawi a, chu chu hua an huaisen pui tawp. Keini ringtu Pathian he a thu thianghlim pawhin a thu thianghlim pawhin a thu inziak a hi thu chu Pathian a ni a tih lawm lawm chu mai pawh chu duh tawk lovin Chumi hnuah chuan he thu inziak kan chhiar laia tinung tura thlarau thianghlim nei ngattu kan ni chung hian kan nunpui chhuak zo lo hi Pathian rilru chu nang maw tak a la ve thin ngawtin ka ring. Keimah ka inngaihtuah a nih chu, keimah atang a nih chu ka sawi. Vai pakhat mistiri pawh ni pha lo, mistiri nau, mistiri te te ber nen hian vawikhat chu Thuampui dawr ka nghah lai ka inhnial a. A sawi zet zet mai a, khawvel hi pumin kan awp ang a, kan nei vek dawn a, la chu chung ber dawn a ni tih hi sawi zawt zawt. Chumi ka sawi chhuahna chhan chu kha kum tling lo naupang te khan Kha thil zawng zawng kha a ka atang hian a ziak in a sawi chhuak thei vek. Nang leh kei Pathian nung neitu, Pathian thu thianghlim meuh ringtu nia inngai hian kan van danglam pui lo em, kan van hriat pui lo em tih hi, ka van lo hriat pui lo em tih hi keimah ka inchhut let nasa lutuk. He rawngbung riak ka chhiar lai hian he Pathian thunung, Pathian thunung hian ka nunah hian rawngbawltu nianga ke pen mek a ka inhriat mek lai pawh hian min van lo nei lo em tih hi tun ka luh chho a ka zir chhuah chu ni. Min va lo ei lo nasa em tih hi inngaihtuah chhiat chhuak thar ang u. Tuna Kristian, Zoram Kristian te bik takin Kan dinhmun dik tak nia lang chiang em em chu khawvel thil kan ngaihtuahna kar lakah Pathian hi kan ngaihtuah ve chauh. Pathian erawh chuan ti tura min duh dan chu Amah ngaihtuahna zawng zawng kan hman hnuah khawvel thil hi chu a ve lek ang chaw ngaihtuah turin min ti. Chu chu Pathian min siam dan pawh ni tih ka sawi duh ni. A chhan chu kan han awm chhung ni 18 pawh ni lo, ni sawm tlin hma chhung hian, ni sawm pawh a tlin hma chhung khian Team Immanuel kan awm a, Team Immanuel te Bula mang ang a kal ngeihna hre tawh chuang lo mihring rawn kal hian tam lutuk tlat. Chhut chiang teh ang, Kristian chhungkua atanga sei lian te an ni. Kei mai mai pawn ka van kawm hnem tak em. Thenkhat chu beidawng tal chhuah ngaihna hre lo, a ngeihna hre lo, awm ngaihna hre lo, A thutna ngai pawh thu reng thei lo khawp a buai te an ni. Chuvangin nang leh kei ringtu hian thlaraua nun bul tanin Vawiniah hian kan ram chhungah ngei pawh hian chhanchhuah tur tam tak an awm an awm a ni tih hriatna atangin bul i tan thar teh ang u. Chutichuan, tunah zawng Isua awmte tan chuan thiam loh chantirna reng a awm tawh lo. Krista Isua nunna thlarau dan chuan sualna leh thihna dan ata chu min tichhuak tawh si a. Min tichhuak tak zet em tih hi zanin a hian inngaihtuah thar teh ang u. Pawi em em mai chu. Pathian Thlarau Thianghlimin min an rim tan a, keimahnia nuam veng veng te rawn awm tan a. Chu chu kan lo duh tawk pui a, kan remhriat dan danin kan kal a. Khawi khawiah maw kan an inhmang a, rawngbawlna kohhran chhung chhungah te pawh niang kan an inhmang a, ke kan pen a, kan kal kan kal a. Mahni thlarau lampang chawmna nei leh tawh chuang si lovin, Sual lama zu tlu lut leh tawh em em chuang bawk si lovin, hetah midang ten anga chhanchhuah tur anga tana in chhanchhuah tur emah chuan in ngai pha leh chuang bawk si lovangin kan awm a. Chu chu kan vel a mi, kan ringtu pui, kan rawngbawlpui te tan hian a lo hnawk thin a ni tih ka sawi duh a ni. Inngaihtuah thar ang u. Thlarauah i let ang u. Thlarauah i nung thar leh ang u. He thil tuna kan tih mek laia pawh hi zainah hian chhuang taka kan sawi duh chu. Tunah hian hlawkna dawn bel lam amaw, pun bel lam amaw pakhat mah ka la nei lo. Amaherawh chu ka han awm chhung rei lo te ni 18 chhunga keimah awm thil tha lo tla tam tawh zia ka hriat hian Pathian chu ka fak a ni. Tul lo tih kan ngah lutuk hian Pathian min hruaina tur leh hma kan sawnna turah hma kan sawn thei lo. A dik a nia aw, tul kan tih loh hi tam lutuk. Chahlei support lo deuh deuh te, kei pawh support lo zing a mi thin tho ka ni. Amarawh chu e, mihring kan ni a, khawvela kan awm chhung hian, khawvela kan len chhung hian, khawvel hi kan awm hlenna, kan cham hlenna tur emaw tia khawvel thil ina kan ngaihtuahna ei zawh tak mihring hi kan tam lutuk. Chuvang chuan zanin atang hian thlarauah i let thar vek ang u kan za vaiin. Tichuan Chaltlang kawr hian rah thar a lo chhuak ang a, he kawr atang hian kan member lam la ten chaw rawn zam chakna thinlung an nei dawn a ni tih ka sawi duh a ni. Ka sawi ziah thu ka sawi hian thalaiah pawh ka sawi nawn leh duh. Rawngbawltu kan lo ruai fo tawh, hlimna pawh lo thleng fo tawh he kawrah hian. Khang hlimna hun a lo thlen hun lai khan, khang kan rik luih luih thin lai khan, lam hla tak tak inkhawm ngai lo tuna hmel kan hmuh leh tawh ngai lo te hian biakinn hin rawn mawi ve thin asin. Engvangin nge chu chutih hun lai chuan biakinah hian an rawn kal? Engvangin nge khatih hun lai khan biakinah hian an rawn inkhawm? A chhan chu maw, khatih hun lai khan nang leh kei a active member te ah hian thlarau chu zalen alawm. Chu thlarau zalen chu rawn chhim ve chakin an rawn kal thin alawm. Tunah hian. Chaw rawn zawnna dan tur pawh an hre tawh lo a nih hi. Inngaihtuah thar ang u. Tul lo tih te bansan ila. A ni kher kher lo kan tih ang chi te kalsan ngam tawh ila. Pathianin min koh danah keimahniah Pathian aw ngaichang chungin huaisen takin tul lo kan tih te Pathian avang zawka tul tihna lut tlang ila. Tichuan Pathian hian keimahni kal tlangin hna thawk leh dawn a ni tih ka sawi duh ni zaninah hian. Thlarauah i nung thar leh ang u. Thlarauah nung thar ila. Tichuan Pathian hnathawh ropui tak kan hmu leh dawn a ni tih ka sawi duh a ni. Tihian Bungriat Changsawm pakua chuan a inziak a. Thil siam zawng zawng te chuan beisei em em in Pathian fate lo lanna chu nghak an nghak hlel si a tih kan hmu a ni. Bungriat Changsawm pakua. Thil siam zawng zawng te chuan beisei em em in Pathian fate lo lan chu an nghak hlel hle si tih ka hmu a. I Full Gospel Ministry kan kal lai atang tawh khan ka van huaisen pui tak em. Ka kal ngai lohna khua rawngbawl a min koh luah a, a leilung kan rah rual hian kan sawi thin chu leilung te u lo hriang che u Pathian fate kan lo kal, in leilung hi Pathian faten kan rawn rap e tih kan sawi thin. Chumi awmzia chu maw he Bible hian he bung hian a lo sawi a ni. Thil siam zawng zawng nung lo nia kan hriat pawh hian Pathian fate lo lannaah hian zalenna a awm a ni tih an hria a, nghakhlel takin an lo thlir thin a ni tih Zaiai ka sawi duh. Ringtu Pathian thlarau awmna neitu i nih avang hian i rahna apiangah hian zalenna a awm thei a ni tih Zainah ka hrilh duh che. Chumi tur chuan a tharin inpuahchah thar teh ang u. Leiah hian sualte lo lang thin a, a chang a hneh lo va, a chang a hrehawm ti ve ngawih ngawih a inhnuk a, tlu ve bap bap a, kal reng tur hian Pathianin min siam lo. He khawvelah hian Van ata a rawn chhuk a, a rawn inkhen beh kher kher na chhan kha he khawvelah hian nang leh kei hian hrehawm tam tak kan la tuar dawn a. Chung thil te lakah chuan ama thlarau thianghlim puina kal tlanga chhan chhuahna hnehna ropui tak kan la chan theihna tur atan amah Isua ngei khan a rawn hnek hmasa a ni tih ka sawi duh. Chuvangin kan hmahruaitu thlarau thianghlim hi a chak tawk a ni tih hria ila. Zanin atang chuan Thlarau Thianghlim neihna i kir let leh ang u. Thlarau Thianghlim mamawhna, Thlarau Thianghlim a tuihalna i let thar leh vek ang u. Tichuan Pathianin keimahni kal tlang hian kan chhungkuaah, kan kohhranah nuam a siam dawn a ni tih ka sawi duh a ni. A tawp lam atana ka sawi duh chu. Chang 28 thla hi an sawi leh kan duh a. Tin, Pathian hmangaihtu, ama ruat anga koate tan chuan an thatna turin engkimin a thawhsak hlawm thin tih kan hria tih kan hmu a. He thil ka chhiar apianga ka rilru a lo thlen thin chu a bik takin chhiat tawhnaah hian Mihring inthihsan tur thi thei kan ni a, kan address dik tak vanrama let tur kan ni a. Amaherawh chu khawvelin khawvel mi ang maia min lo welcome na, khawvel mi ang maia min lo neihna hian inngaihna te, inui ngawih ngawihna te min lo siam a, chu chuan khawhar ngawih ngawihna a lo siam a. He thil ka chhiar hian ka ngaihtuah chhuak thin, rawngbawlna kan chhuahna hmun pakhatah hian kan thianpa pakhat hian an chhungte inah kan leng a, tah chuan an fapa lo thi tawh, an ui em em mai hi a thlalak an lo tar a lian deuh mai nan tuah hian Sivansanga hla sak aw engan nge khuanu hian hringnun hi a lo duan le tih kha an lo ziak a. Tah chuan an counselling a an thianpa chuan Pathian thu tang ten an sawi a, theihpa tawpin an hrilh a, amah erawh chu chuta an rawn sawi pa berin a sawi chu kan fapa hi maw Ngaih lo a liam mai mai tur chuan kan ui lo a, ka ka ngaih lo a liam mai mai tur chuan kan ui a. Chuvangin. He kan lunglehna amah ngaia kan ṭah rengna kan ṭah fo na te hi a riang tih kan hlau zawk tih hi a sawi a ni. Chu chuan ngaihtuahna a ti thui khawp mai. Keimahni ina kan pawm tlat, nichina kan sawi tawh ang khan, keimahni ina kan lo pawm tlat avang te, kan lo vawn tlat avanga sual ina min phuar beh, min man beh hi tam lutuk tlat. Thihna kawngah pawh a ni. Lawm lo fe fe hi kan tam khawp mai. Amaherawhchu chhut chiang ila maw, Lal David an sawi angin nang leh kei pawh hi tumah kum hlun tur kan awm lo, la kal vek tur kan ni. Chumi hriatna atang chuan maw Pathian Pathianah hian lungawi lo te pawhin lungawina a awm tlat. Chumi thleng tur chuan Zainah pawh hian ka sawi duh a ni. Tin, heng harsatna lo thleng te hi thlarava nun, thlarava nun bul tantu chuan chaw ah a lo hmang tawh a. Pathian hmangaihtu ama ruat anga koa te tan chuan an thatna turin engkimin a thawhsak hlawm thin a ni tiin he Bible chang hi an lo Amen pui thei a ni tih zainai ka sawi duh a ni. Ka lawm em em chu ka pa boral khan tun thleng hian ka sawi chhuak thin. Ka pa boral khan ruihhlo ah hian ka la fihlim reng reng lo a. Unau zinga naupang ber ka ni a, ka pa ruam chunga mittui tla zawih zawih ka din lai khan ka rilruin ngatinge ti hi ka la ni a, engmah thawh chhuah pawh ka la nei lo a. Ka kutah ka pain, I kutah engkim ka dah a nia aw tiin i chhung i nu leh i unaute enkawl hi i kutah ka dah a nia aw tiin a sawi bawk si a. Engmah ka la ni si lo a, rilruah pawh puitlinna ka la nei si lo a, ngati nge min laksak le tih hi Pathian ka zawt ve tawp a ni. La piang thar si lo khan. Mahse chuti laia ka pa ruang chunga ka thinlung a rawn chiang em em chu. Vawinia hian i pa ka lak sak che a maw i ti a, i pa vawinia hian a chatuan hmun pan mek a, a awm mek lai hian heng a chunga thil thleng zawng zawngah hian a tha tur ang berin ro ka rel a, nangina i lo phun nawi i lo sawi tur hi a awm em ni tih hi ka thinlung ah hian chiang deuhin a lo thleng a ni ve tlat mai a, a mak lutuk. Chuta tang chuan vawiin thleng hian kha ka pa Boral avanga complaint ka siam tur zawng zawng kha vawiin thleng hian a awm tawh lo reng reng a ni tih ka sawi duh ni. A chhan chu kei ngei pawh hi ka hun a thlen hunah chuan a kalna in ka la kal dawn a ni tih ka hria a, chu chuan min hnem a ni. Hozaina hian Pathian thil ti thei tak min ti danglam thei. Harsatna manganna kan hriatthiam rual loh lak atanga min chhan chhuak theitu Pathian a ni tih hriatna atangin Pathian hi i nei ang u. He thlarauah hian i nung thar leh ila, tichuan Pathianin keimahni kaltlangin mi tam tak a chhan chhuak dawn a ni tih ka sawi nawn leh duh. Hei tunlai hian thiannu ka nei a, se ka thiannu hi thisen cancer a ni. Chumi na sawi chu keimah ropui ka ti em em chu. Kan inbiak loh hian kan inbiak loh lai hian Thi mai tur angin thil min rawn uap up up thin hi a awm a. Chu chuan beidawnna te, thi mai tura inhriatna te, thil chi hrang hrang hmang hian min rawn bei a, min rawn uap mup mup thin a, ka dawl zo lo tep thin a ni. Mahse, phone a kan inbiak a, i aw ka hriat rual rual hian chung chu a kiang vek thin tih hi sawi a ni. Hallelujah. Chumi awmzia chu maw, keimah hian thlarau a lo nung ve tawh a ni tih chiang a ni. Ramhuai keimahni min rum theih fo thin tute, min tibuai fo thin tute, beidawnna ruama min hruai thin fo tute, heng min chheihbuai reng tute hian keimah awm hian lo hlau a ni tih ka hriat hian Pathian ka fak. Chutiang thleng tur chuan Zaina hi thlarau a inawm thar ang u tiin ka sawm cheu ni. Tawp ber nan tak tak ka sawi duh chu kan unaupa a awm a, Pathian ropui nan sawi ka duh. Nikumah kan speaker te vengah hlimzan an nei a. Chutah chuan rilru tui halna tak neiin kan Speaker hnenah Prayer Mountain-ah kan lut kan lut dawn a ni tih a hria a, a lo dil a ni. Speaker-in Pathian Thlarau Thianghlim kaltlangin lawm takin Mi a rawn dilna a lo a lo dawng sawng a, a rawn dilna a lo dawng sawng a. Chumi chu theihnghilh miah lovin kan lut dawn nia speaker a lo phone leh chat ta. A rawn lut chho. A nun tibuaitu ruihhlo number four ina a tihbuai a thlah theih loh chung nen chuan thlarau a nun bul tan turin a rawn lut a. Miin a ngei ngei a tunlai khawvel ina a chhut danin safar hi kar khat tal kar khat tal an tuar ngei ngei tih hi ni thum chiah a tuar a ni. Tunah hian Pathianin a ti danglam vek tawh. Keini aiin a hrisel zawk tawh a ni tih ka sawi duh a ni. Chu chu a awmzia chu thlarau a nun chakin chaw zawngin Harsatna zawng zawng rap betin huaisen takin a duh a duhna ama a thutlukna a rawn siam a, lawm takin Pathianin a lo chhang a, midang lamah siam a ni tih ka sawi duh a ni. Chumi tur chuan nang leh kei tuna ringtu Pathian tana ke pen nia inngai mek te hian enge zainah hian hmasawnna tur ka neih tih hre chungin thlarau a nun tui halna nen hun i hmang thar leh mu tiin zainah hian kan sawm duh chu a ni e. Thu thianghlim kan sawi te Lalpan kan zah dan mawi min sawm sak theuh rawh se. Zaninah hian tawngtai fakna chibai bukna neih ka duh bawk a. Chuan kan hruaitu hi kinah a rawn la ding leh dawn tho a, chumi hma chuan ka hun kal lai la ni bawk a, kan inren kan inthlahrung lo mai ang a, chaw ei lo zawk pawn kan peih chuan puar peng pawng chuan kan peih tur a ngai ila. Hei tlawmngaihna deuh ka nei a, kan sawi nghal lawk lo lawk ang. Hei chan hi thalai kan hruai tawh a, keyboard hmet tur kan nei lo thin hi ka rilru na khawp mai. Kan zir chhuah tir ten min pem san zel bawk si a, tuna leader pawh hei lu hei in ka ring. Biak ina rimawi instrument kan nei nual a, a ri thei lo hi chu rilru na ka ti. Hei hi chu engtin nge kan ti ang aw tih hi ka ngaihtuah a, tawngtaina pawhin ka thlen nasa tawh khawp mai. Chuvangin zainah hian kan speaker kan ngen mai ang a, kan speaker in min lo hmeh sak sela, chuan Istenuin a min lo hruai sak sela. Zainah hian tawngtai, tawngtaina leh Pathian chibai bukna neih lawk ka duh a ni. Chumi tur chuan hla number 395 na khan Pathian kan fak ang a, kan chawimawi ang a. Tichuan, kan sak, kan thut hmunah, kan thut hmunah rilru tawngtaina nei chungin Pathian chibai kan buk ang a. Pathian hnenah kan thlarau kan kawltir ang a. Chumi zawhah chuan lai hun atanga rawn tawngtai sakna kan tur cheu ka ka duh a, tawngtai sak cheu ka duh a. Hei hma zanah ropui ka ti em em chu cabin chhunga ka awm laiin ka earphone hi a nal lutuk avangin red tape hian ka char a ni. Mahse khua lo vawt a red tape kha khawng a, kha red tape khawng khan a ngheh loh ka hlauh lutuk avang ka lo nawr na thin a, ka beng chhung hi ka ti na vek a nih chu. A nakin a na vek a tia zuk khawih hlek pawh hian a na lutuk a, hei a sil na a nih chu. Tah chuan. Cabin chhunga ka awm lai chuan tihian ka kut zung chal hi ka zuk rawlh a, a vuakna vawl te ah tih dam kan ni tawh tih ka sawi. Mak em em mai chu ka kut hmawr hi rawn sak ka chawp leh chilin kha silna kha reh tak nghal vek a ni chu. Chuai zainah hian Pathian khi a vuakna vawl te tih dam kan ni tawh tih hriatpuina atangin kan dinpui dawn ni zaninah hian. Kan taksa na ni emaw? Nichina kan sermon kal tanga Pathian inpuanna, thlarau a nun tui halna nei ka ni emaw? Engang mi pawh ni ila, ka lo din chhuah pui anga tawngtai sakna chauh ka nei dawn a ni tih kan sawi duh a ni. Tunah hian la chang sawituin min lo sawi sak sela. Maimichhing chungin rilru keimahni Pathian hnena inhlanna nei chungin he hla hi lo sa turin ka sawm duh che. Ka lal duhawm ka zahpui lawm tiin eng chen a thukin nge Pathian hian min khawih ve duh tih hre chungin Pathian hnenah i thlarau lo kawl tirin thlarau a nun chu ka duh a ni. Lalpa min khawih tharna chu ka duh a ni tih rilru phuin ka nana hi i dam thei a ni tih ka hria chumi ring chung chuan Lalpa zaninah hian he fak lam ang hian Ka chibai dawn, chibai ka buk dawn che tiin mai mi chhing chungin la chang sawitu leh lo te ti lova mai mi chhing chungin i lo sang aw. Tuna mi chang kan sawi kan sak dawn mek lai hian ka sawm duh che a. Thlarau a nun bul tan duhna thinlung i pu nih chuan thu a tiam nghet a, lungphun angin an nghet a ni. Chuvangin a kutah tinreng ka hlan duh a ni tih rilru pu kan awm a nih chuan kan thut hmun atang kan lo ding ang a. Na kan lo nei a nih pawn heng ka na zawng a zawng hi ka kalsan a, zaninah hian a thutiam a ding nghet Pathian hnenah ka inkawl tir duh a ni tih rilru pu kan awm a nih chuan kan thut hmun atang kan lo ding ang a, tichuan Pathian kan fak chhunzawm leh dawn nia. Kan thut hmun atang a lo ding duh kan awm a nih chuan tun hunah hian Pathian thlarau thianghlimin min sawm e. Amen.